le voin hi March ni som ni le pathum ani a kan saron te an lo chuai tan to lom viau maya voin chu saron ming sang sang an soi ve le zoi zoi ila he an chuai to loma ruate ron sur bok nen khanin chuai lam an pan do na an chuai tak tak ma in an ming hi kan hril le an chu ka ti dewa ole ole helai hianin golden yellow oma golden yellow hi amoi em maya apar hi ara ava a eng ang ho ang ai hianin adal har dewa chuanin a hna hi local yellow ho ten an lo ve na chu hei a chha deuh te pamaw chuan a khawr dewa chuan golden yellow chu in hri hrang thiang helai hianin local yellow ka nia a bonsai kan en kan dah tlang vel chin thek aw hei hi local yellow kha ni a kan dah tlang chinang hei a hna khu in hmuh em an lo khawmaw a hna hi golden yellow chu khawr te pa hring duk bik amaw local yellow chu he hin ta apar erawh hi chu a in ang viau mai a han sei sat hran vak ngaina ka hrelo a golden yellow le local yellow nih hi aw chuan an hna khuan khu hrang in hmu thiam em chu chu ni ta a hna hranga kan dah lok mene kut a kham tuk kut king khatin ka khoi bok sia chuan helai hianin hi palmar kan ti ta mary palmar ho hi a in mix a par he var le sen dang ha in mix amo a in mix mo em mai ni ipo partil to partil man moi rin oma hi purple mix ani le thunga huit ang me lo nia hi chu ein chaw pula mo ein chaw pula khu purple mix hi chu purple le avar off white deuh khan in po chaw pula huit ang me lo ang melin amain ang me lo nia chuan helai hianin miss holland kha a vui ngi ron par na ron par le chhoutana ma moi deuh kha ka kat pol vek kha nia kha ka hi ro vek kha ron par le chhautan tup tupa chuan helai golden yellow bula hianin hna rang var alo om le ta a hna rang var mawi chin hi hna rang var ania ku mum chuak veka hi par har deuh ma se par a par rei don ni hi nalh rei don mo helai hianin baby pink om le a baby pink po a par a til tan dewa baby pink hi mawi em mai boka chuan helai hian hna rang orange oma hna rang orange mawi em mai hi tak hlar mai maw hmuh va nuam tak em hna rang orange oma chuan hei potting soil ah hian tutna chu cake te kan siam tam bawk a tia cake kha ka her dipa tui kor kha ka her dipa ka pawlh zeuh zeuh hlom ani hi hei tah pawh ka pula an ngei ve niang hei kan par chuk chuk mai hna rang orange hna rang nia helai hianin hna rang mitvai ti mang aw hna rang mitvai awma hi pawh mawi em mai a pawh an til tana mawi em mai ni chuan helai hianin an lo kha ma mawi deuh kha hi pawh la chuai lo a chuai tep tawh a karon la chuai chuai hei an lo kha nia hmul tei ka tih thin kha nia hei hmul tei chu hna hi hmul thep amaw chuan hmah hi hmul thep a chuan purple star te pawh an ti bawk a purple star te pawh an ti a hmul tei ka ti ki chuan maw purple star te pawh tih theih bawk a hmul tei nih hi chuan helai han deep purple kha awma deep purple hi lak duk dan le duk lo dan deuh hi awma ka luh la duk vak thiam lo ni hi enge awm mo atang ani ron kha don a vitelok a hina vitelok aw chuan a in ang riau mai mahse a in ang me lo nia hi taka a hmunah chuan maw thlalak ai chuan an hmel tawp a mahse a in ang lo maw ang hmel riau deep purple tia chuan helai han magenta hna rang a awma par hi a rem vek tawh a hna ringot pawh hi a mawi a chuan hei hi thailand deep red kha hi pawh kat a hun tawh a uai suau tawh mawi tawh lo nih chu maw ma mawi deuh kha nia uai suau tawh a kan kat ang kinah thailand deep red maw chuan kha ni ta ni chuan
chuan moi em maya moi lu tup maya ti khan kan han la kwal le anga par dang deuh te ron par wang ha karon la chak ve deuh bawk hmel ming karon hril pa chewa chuan helamah hianin hei hi carrot ania chuan helai hianin purple pink kan tih kha ania hi purple pink chuan an aresi hi a rema ron par le a katanga ya kala kat hman lawa chuan helai han geranium ho kan lo la ve reng nge geranium hrang kan la ve anga hi mo geranium hi kung khadan pathum in a par thia hi orange in a par mo orange in a par helai han sen dang awm bawk a kung khat vek chuan la ve mai ni chu chuan karon la zelang helai hianin manimi ke violet kha helai scroll nana ka hman kha mawi deuh kha hi ka kat lo wang hian a par hi aron si kho deuh hleka a kumawm dawn wang han ka kat phal lo kha nia chuan aron par leh tawh a hei aron par chho le a masengin a hma kha chu tuk lo par nasa viau mahse helai hianin baby pink hnah rang awm leh ta a chuan hi te boi ania te boi hi par tha hrih lo a chuan helai hian purple dal ke purple buk deuhin lo par ve le a helai hian chuan helai hianin doctor valia awma chuan helai hianin magenta kimpui hnah rang an bawk a chuan helai hian doki spot an tia doki hnah rang doki spotted ania doki hnah rang te pawh an tia hi a hnah hi hmuhin a hnah hi spot veka mawi lutuk a chuanin helai hian blueberry ice a awma la par lo a blueberry ice doctor valia blueberry ice zawk a hi blueberry ice doctor valia hi a par hi dal doctor valia chu a par hi dal deuhin awm a a in ang lo ania blueberry ice hnah rang ve blue ve blueberry ice le doctor valia reng chuan helai han orange hnah rang te takte lo awm ve le a spotted doki spotted chuan helai hianin hi tiger enge kan tih tiger pink ti mai tiger pink ania hei thima pink ania helai chuan hei ka pot kolh deuh vek tawh a par hlui ho kha sei tur vak pawh awm tawh hrilh lo a chuan hei hi tulip ania tulip pawh a par chhi tawh tuk chuan hei pixie queen kha ania pixie queen bak chu an kolh fur hrih a hei pot kolh deuh vek leh tawh a hei kolh deuh fur tawh mai emaw kan sei tur vak awm hrih lo a chuwang chuanin a chuai zawh hmain kan ron la leh zuai nih hi chu ni mai rawh se vein atan chuan an hming kha kan ron sawi ve leh thuak a ala par chhun ho kha inah par leh hunah an sawi leh ang bye bye ule